ole kawlak le ta a tun chuma kon ei tur chu an tam vai hei frame ania chuan hei hi kan dal kan maw chuan hi alu leh dania leh tomato leh hmarcha kan pawlh chuan meite chum tui hei hi chuan hetah hmarcha hring pali kan nei ang ang hian kalo mukbang dawn ani dal hi ka chawm anga hmarcha hring ka hrak a engah hian frame baiah hian hmarcha hring vek tawh atui lutuk atui lutuk a ban bawk sia
Water.